Vawi khat chu Pu Chhawna ka tih ni chin a ni kha. Pu Chhawna nen, Pu Ramhnaia nen hetah Aizawl a mi kan thianpa pakhat nen a boral tawh nghe nghe a, Chhunsuih mak pa tho. Chumi tum chuanin a pir vui tih takah chuan kan sawi leng a, vawi khat chu Lungpui Zawl ram kan tia. Kham hnuaiah hianin Pu Ramhnaih leh chu Aizawl a mi chu lo chang ro kan ti leh a, Pu Chhawnzinga nen chuanin Lengkir ko chung atang hian a hual lutu a kan tang ta ui pahnih nen. Ui khan an bauh ta kan awmna hnuaiah khan an lo vak chak khawp a ui sathiam chu. A nakinah khan kan lam hawi khanin khan te reuh te hianin sanghal khanah te hianin tum dang awm tawh hek lo le. Chhang karen A rawn ka vo a rawn ti tir vui ka va hmu a. Kan awm kan awmna hian a rawn kal ngei dawn e Pu Chhawn. Eng pawh ni se la ka ding hmasanga a tum takah hian a rawn tlan ngei ngei dawn a, insaseng ngaihna kan tan a awm tawh si lo. Ka kap anga sawmi kawrte a rawn luh dawn chiah chuan ka kap anga a chak sauh dawn a. Ka zawn a rawn thlen hunah hianin lo lo kap lo la, kawng chak lamah nang awm la, a kawng tum chakah i i silaiin i lo tin tawp anga i a dulina i silai dawt a rawn hrut dualin kau vek la i hmet tawp dawn nia ka tia. I ang ngei chuan saw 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 kan tia rawn dak phei vu vu mai a, sakawr chung han chuan hei lim ni lo. Tlan deuh ro sia rawn te rawn phei nghut nghut mai ka tihna hmun kha gang kap thuai mai ka sawi ang tak takin rawn thleng phei vat mai ka awmna kha ka ngal hi ka ngal hi rawn su a a hliam kha ni lo a kha phei kha chu ka ngal hi rawn su ta ka ip te pui ka chem kha ka hre hmasa ber si lai kha ulh bun hman a ni tawh lo pat ip te pui kha Tialsa ka kah dawn reh reh hian fimkhur thu laiin ka pa in min hrilh thin a, chem a kham pheiin ak suh u. Sapui in beih pawn a hliam pawh hliam lo pawh sanghal leh enge ni sa dang reh reh ah pawh in chem hi in kah hma in in taksa hru lah ti tung ngei ngei em min tih kha ka hria. Ka ti tung emaw ka tih kha iptepui thar kha ka ak sia a lo tlu niin chem pui khan ka tak lek teng ka tia Pu Chhawna chu Chu in hlam ang lek a awm kan ni vang khan awm hmasa ka ni vang khan ka phawrh tum chung khan min pel ta ka hawi lawk a ani kei pawh khan roll ka chhuah a ni he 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 ka ti ve a ni min tak ngil dawn khan ka hria chuan ka vawt ta vak a si lai khan hemi a thereng awm kan tih A hma thing va bet tlat tawp khawp hian ka vua pu chho la zan lo kap ta duk a. Ka sa ka sa hulh mai a tia nang ang chuan ka huai lo deuh a ni. Kaw chhung a rawn thawk hmul a tia a liam tha tur kha a silai a sut lai khan kap lo khan a liam tha set kha kap a thi phung a. Min hmu chiang em em mai chu chu a chang duh tawh lo. A mak khawp ka nghal hi maw? A nih chu a. Min hming min hmuh tawh chuanin an chang duh tawh lo reng reng an mak tak tak a nia. Aw. Tichuan chu chu kan chan ta. Chumi tum a mi chu. A nih chu a. Chu savawm hliam aiin thenkhat chuan an hlau zawk a, an tawng an tawng chak lo daih ang a. A, keimah pawhin ka ti mai mai a. Duh thlang dawn ta ila ka hlau lo e an tih chin lo Sasang hi chu ka van nei ang reng khawp a, savawm tih vel hi ka hlau lem lo a, mahse chu Sasang an nia han cho chi chu ni lo a, i sawi ang deuh khanin keimah hrim hrim ai chuan savawm ai chuan ngal chang hi chu a chhui a nuam vak lo zawk. A chhan chu ram thelah hian zan a riak duh miah lo maw sanghal chu. Hla deuh pawh ni se a hliam tawh chuan tul pik a pan nal nal a, kar chak hmun te ui pawhin a hmuh tlang thei lo nain a tawm tlat zel a maw. Kha a hlauhawm riau a. Vawi khat pawh lungpui zawl ka tih ni chiah a ka sawi tah khan kar kan kar kah hi sum riat a niang a kan tia. A nge ka le kan tia kan chhuia tho tan ni tain kan chhuia. In rin ni thlengin ka tel a kei pawh a changin sawm kan nia changin sawm pathum a lian dawn em mai a tih thilah khan silai nei lo pawh min zui vak zel mai a. Tikhanin kan hmu ziah mai ni tin mahse kan kap tha hman lo ziah mai a. Chu pawh chu an mak zia chu lungpui zawl kan ti hetah tuirial kawngah hian sumsuiah lungpui lianpui a awm a. Kan tam khawp a pasal tha rual kha. Saw laiah sawn tunge changel kit cheu kan intia kan han chawl khawm kha tumah kan kit lo kan ti vek sia. Khanin tah sawn a tawm ngei a ni. A hawk hluk hluk vawi thum ka hria an tia a hnaih deuh awm awm khan an sawi khawm ta tunge hual lut ang le an tia an han sawi vel a in sawi huaina lam pawh ni lovin thiante ho in an hre chiang pu ram hnaih pawh kha la tel a maw Pu Dina te ho te pawh an la tel a an tel nual mai hetah ka nuphal pa ka tih Pu Buatsawi deuh te pawh ka pu hmangaih deuh te pawh kha an tel vek mai Pu Hmun te ho te maw Pu Dana te ho hemi tum chuan luh kha kan chak vak lo ni fu huan tul kha ni vang khan han in detail thei kha kan awm mai lo vang khan e huai vang ni lovin kan lut ange tunge ui rawn kai dawn cheu ka tia Pu Chawng Hming Liana leh Pu Lian Dai lo kan mak pah khan UC hi an kheng a then an lut ta lo mawle khawp mai a changin bawk vak a ngai a ui kha la chhuah suh aw ka tia a hnai deuh a nihna lai vela an sam thawm deuh a hawk thawm an hriatna lai velah khan khan chhuah tawh ro le kan tih khan han chhuah chiah kha bul te khan lo awm niin lo awm ve mai a changel tak ngial pawh awm si lo tlang sam tul pik hlir kha nia ui phu huan hlui pu engmawi phu huan kan ti mai kha mi hlui kha ni sia ka ve phei ta lian khawp mai ka zuk hmu hnai te hlam lekah hian ka ui pa kha rawn bei khami ka ve lai khan kan let leh lawk anga ka ka pahnih khan an ti ri cher cher reng a thawm dim nak laiin tichuan changel khan lo chhawk a tah chuan lo lawn khan lo tum niin a lut phei ta silai pawh ka kau vek tawh a hmang hmul zawng zawng ka hmu tawh thlang lam hawi hian ka ang kap tur chiah ka ka ui kha rawn bei ta ka ui khan a neitu na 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 chu ui hian pin khawp a heti sanghal in an bei hian mihring lam hian pan vat zel a maw ven him nan khan chung te chu kan sawi mai mai chu ram vak thang ho chuan an hriang mihring lam hi rawn bel ve vat zel a mi rawn deng rawk mai a ka hmet hman lo kei pawh changel kar ah ka khawh lut chho a chuan mi rawn hmuh chian em avang khan an han bei phei leh kha ram hnai ui pa buang kan ti mai ni china ka sawi kha an dai khawp a khatiang ngal changah hi chuan a hnung lam hi chhawn daih a bauh zawng hian hei lam hawi hian hnung lam chhawn chung hian a bauh thin a maw ka ni china ka sawi ma thlan a Pu Biak hnunga chhantu ka tih hma thlan a kha tikhan ka ka va luh kan va luh lai khan rahbi te khan lo tuk a thenin a lawmna khan lo siam a ni a hming chu ka sawi lo mai a nge in sah ri koh koh reng a mi sa beih lai lai thawm dim nak lai lawn ka tum a ti a e i si lai kha engah nge i ti ka ti a lawn kha lo tum a kan hual lut a keini pawn tul pik a Kan ei tum ber in lawm chhan te chuan rawn hual chhuak pawh ni le engtin nge kan ti a. Kei chu ka mawhphurhna ka hlen tawh, ka hual chhuak tawh a, ka ti a kawngpui kha kan ta. Chu Pu Thana chuanin a bauh reng a, ka piah ka bul te ah ka en thin a, ui kha a hawina lam ka en a, hnung lama lo chhawm daih niin a sanghal khan min hmu tlan chhuak leh a tia. Chu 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 kan chhui zel a hmun hran hran ah tul ah khan a riak zel a. A tawpah chuan chawlhni kha kan thleng ta a ni. Chawlhni dawn kha a ni ta inrinni zanah khan kan chhui leh dawn em an ti e. Fiam chuin pastor rual khan chhui teh u. In hmu leh ngei ngei ang saphai zau lama lut e kan tia, hmeithai zai lama lut e kan tia. An hmu leh ngei chumi ni chuan a inkhawm chi lo ho deuh khan an chhui ta pasarih na niin ka hria. A hual lut ho khanin saphu hawng an hmu a, savawm ei na nge ni? Kha kha kg thum vel kha a chang ho a kha a hual lut ho khan hrilh leh loin an inhawsan a, thinrim teuhin an intawp san ta a ni. Hei kan haw dawn e ti miah loin an in lo chang ngat ngat sia, thin thleng dawn dawnin an inti thinrim ta teuh a, kan chan ta chu chu. Chhum ruat chu niang kha pawh kha maw? Aw. A tat sang thei riau mai a. Kan hual nasa mai kha kha. Aw. Chutiangah chuan a lawm mi huai sen leh sen lo hi an hriat awm thin mang e aw te kan ti ve deuh a ni. Ni ve deuh e. A kan huai miah lo huai chu ma rawh zin ka sawi deuh khan sasang han hliam han bei tur chuan mi luhlul ve deuh lek ni chu ngai. Aw a. Ram hnam pawh kha a luhlul te zinga mi kha ni ve maw? Aw a ni. Vawikhat vawikhat pawh kan thianpa in savawm a kap a. Chu chu i ui nen khan Pu Ramhnai kha rawn sawm mula i ramah khan awm lo kal mai teuh te ka va hrilh a. A seh tawh hnu kha nia. A seh tawh hnu kha ni vang khan enge i kal dawn em min tia. Ka hman lo ka ti ei kal lo chuan ka kal peih tawh lo. An dawi hlawm mai mai nghal rual hi phir vel mai mai sela tawk ka ti. Mai zawng hi ka vahpui duh lo. Ka mi a thel ret a min hmang vel mai mai a tia. A thin hma bim khawp a a kal ta bik lo a. An hmu ta lo a maw? Chu phei chu. A ni te. Kan chhui zeuh zeuh a pian chi kha maw? Phai chu ka kap hnem lo mahse sahliam chu kan chhui zing. Aw. E a ngaihnawm khawp mai a dang te. Tin uifing tangkai dan leh an thil tih theih leh an neitu te hruaitu te an puih theih zia te pawh kha a thui tak sawi tur a awm te pawh ka ring deuh a. Nia, ni ve tho mai nia. Ui hi. Heng pawh khan. Ui hi ui sathiam thlah kal deuh hi a lo awm ve a. Tin, eng emaw tia ui lama lo tui deuh deuh te pawh an la awm mai thei. Ui sathiam thlah pawh i ni se, an tleirawl lai hi an thazat lai kan tih ang chi maw? Hengah hian ka pa bawk hianin laiking mai mai pawh an bau nih chuan tereuh te An la nih lai pawn that hrim hrim ro te i ti em aw? Aw. Hman khang khan an zawng chang e tia ui sathiam hi ka nei thei khawp mai a. Ka khang hun lai kan lam basar lai kha chuan nia thil hi a lian pui ni lo ui hi lian pui tiang ui vai ui kan tiang lian pui pui te kha kan kan ram vah pui a vawi khat pawh sanghal liam kan vawi khat sanghal aw savawm kan Nuphal pa ka tih buatsaih a bawk khan Pu Huana mi a kap a khawvar lam hian hnu chu kan chhuihnaah hianin ngal chang hi lo zing chhuah ve lo niin khawvar lam kha zawk kha la ta hliam lo zawk a, chu chu ka kap a, ka ui a tai pha lo awm, a tai hlum der mai ka uipui maw? Chu chuanin Pathum kan hruai a, ka ui pui tha deuh mai lian lo te leh an a fapa ih a tuai deuh hi kan hruai a, ui palian chi hei lian pui mai dum ngel ngul beng parh deuh mai buk deuh tiang lian deuh mai mai an pathum khan kan hruai a, a chhawr thlak loh khami ui lian a kha chu maw an ti lo lo a tlawm thuai zel chumi tum chuanin ka ui pui kha a ngam ber tu ania a che sual palh ta a thih pui ta chu chu kan sawi lawk anga awm dan kha a lian miah lo kan ka awmna kha la An lo veh mai lo ka thian te khan. Tichuan kan thleng phei kha bauh kha chuai ta. He pai ta mai nge mawn dawn kan tia kawr ti chip tui ti chip che pain kan chhuk thla. Lo chang rei khawp mai khan ka uipui kha kan hmuh a tui lit lian lo te hianin a dul vel kha chia kan kal pel mai a. Mahse kan koh pawh khanin kal mai duh lo a, kan let leh a ti palh a lo maw leh tia a ril kha hmun ruk ah lo bung a maw? Ka uipuia chu khami tui kha lo bawh hnan a, A kan zawn ta tu chuan kan zawn haw a mi vai thang hrui te khan ril te kan thui a thei lai lai a khawthlen hmain a thi ta. Chuan neni china i rawn sawi zauh mi rawn zawh deuh kha an ti thei khawp mai chu ka ui ui satliah mo reng reng hian mak deuh chu silai a rik chiah hian a rikna lam panna chang hian a awm a ni. Mak lutuk chu chu ui sathiam an danglamna a ni. Chu kah ri pawh ni se silai hnathawh theihna kha an hre tlat. Hei ka ui sathiam pakhat phei chu silai Eng nge nih? A kaw ruak pawhin tin ila a mit hi chhing sar a mei hi khup zawl zawl zel. A mak lutuk si lai hnathawh theih khan hre tlat mai ni. Tin, han kah zauh, han hliam zauh tawh kha chuan seh ngei ngei tum a kha ka chhan chak an ngai ve maw? A uipui pawh chu kan chhan chak loh vang khanin a kawng bawrah sangal a va bauh vel a hliam a va bauh kha A kawng bawr hi hrui kual in a awk thlek a nih dawn hi kan ti kha kha a pir zui emaw sanghal khan. Aw. A thihpui ta nih kha. Umm. A mak lutuk ui hi maw an sa thiam tur chu hei a tlangpuiin an lei hi keu ila an lei hnuai an lei hmawr in dum kang sela maw. Umm. An sa thiam ngei ngei. E a nih chu a. Chu chu tin ui ui mit meng pawng deuh hle hlawt beng pat ve vo hian tha zel. Aw a ni leh ui sa thiam ro ro ah khan hmana pawh mi pakhat ka zawt tawh a e a fing em em huaisen vak lo te fing vak leh huai deuh te an awm thei em tih khan an fin dan leh a hruai nawm dan an ui sa thiam nih dan kha An sathiam dan kha a dang ve hret hret thei awm ang em? Nia, a dang ve thei. Ui sathiam hi i an inang lo khawp a. Sanghal a tha deuh an awm a, savawm a dawi deuh te. Saza tha deuh, savawm a hman thlak miah loh tih chu in awm ve ni. A then chu tha vek khan awm ta maw? Tin chutih rual rualin pahnih nia huai deuh, a mala dawi leh deuh te in awm ve. Umm. Khawpiang kha ui hi an kal phung deuh chu ni. A ni khawp mai. A nih leh Mizo ui kan han vulh chi, ram dang ui kan lak ni hran lo ti mai la, Mizo ui kan han tih hma ngai ang chi ah hian ka kawm tawh te ah khan hei a tlangpuiin kan sawi leh hmasa te te anga ui chuan sakei hi an hlau khawp mai a, huhang ah pawh an mei a khup zul zul zel hi ania. Mahse Mizo ui pangai si ah Chutiang ni ve hauh lo a sakei pawh bauh ngam ve mai ang kha an awm ni a sawi a awm tlat ve mai a, eng nge ngaihdan awm thei angem? E awm ve tho kha ka maw? Aw. Chungsuia pawh hianin YouTube ah khan kawm chuan ka hria, tunge kawmtu hre lo nangmah nge Pu Sawiṭhuama, ka chhip pa kha. Aw. A mi pasal tha palian deuh kha maw? Khami uite pawh kha Sakei kha bauh ngam tlat. Umm. Ei te kha thing an um lawn a maw? Aw. Ngam tlat kha an awm. Umm. Chuan tlat chhut dan chuanin Zo ui kan tih hei te reuh te te ni lo, vai ui nena inthlah pawlh. Aw. Tawk thelh thawlh pangngai ang hi an tha ber emaw aw ka ti emaw? Ee. Huai duh deuhin ka hria. Aw. A nih leh heng uisa thiam te hi an inhawh ve in ka hria a, pasal tha te hi an hawh ve in ka hria thin a. Chutiangah chuan a hawh an hawh pasal aw uisa thiam te hian an pu te bula an chet dan leh a hawh tu te bula an chet dan hi danglamna deuh te awm thei ang em? Nge nia ang khat patin an che tho? Ui sathiam pangngai chu a hmel danglam hian lo hrawn ve nasa. Aw. A that hi chuan tha reng mai. E. A neitu an awm hi chuan nuam chu an ti ve deuh. Umm. Hmel ang hi chuan an awm. Amaherawh chu a tha pangngai hi chu maw. Aw. Hla deuh deuh atang pawh hian Va lei la an tha reng tho mai. E, a ni. A neitu lo deuhin an hruai pawhin an huai reng tho ngei mak khawp mai hei chu maw. A chhan chu an lo ram va chal vang te pawh khan niang chu. Aw. A nih leh uisa thiam ui fingin a an pu te an ngainat dan hi engtiang taka nasa nge ni ve thei? Tin chutih rualin an pu ten ui an ngainat dan hi engtiang taka nasa nge ni thei bawk ang le tih te kha han hriat thuak thuak theih dan a awm em? Nia, lai hi a mak khawp mai a, pu te hi ngaina tak an ni, a mak ve deuh chu. Tichina ka sawi ang khan pu te hi bulah hian an thla muang. Aw. Hrang lakah pawh kan chhan zauh phei chuan kan han thah sak phei chuan nuam hin ti ve a ni. Sawi thei lo mahse nuam hin ti ve tawp. Ka sawi thiam lo. An bawh chil a ti khan an veng ngat ngat mai maw? Tin, Niani chin ei rawn sawi zauh kha uisa thiam kan han inhawh te hian a bawp te, a dar te emaw te kan hlawh tir ve maw? Tin, kan han ram vah hian hriat ve mai mai tur chu khawthalah te kan lo ram vak tlangpui ta, tui vanna hmunah phei chuan tui an in tur te kan han ken sak a, bottle ten chaw chu sawi loh maw? Tikhan an hah ve tawh kha chang a, kan han ti tui hal awm a, an awm hian changel hna te kan han la, kan han khawr a leiah kan han cho kuar a, kan tui ah te te kha kan han intir a maw? Ka thia tih ve te kha ngai. An tui te i lo hal ve thei khawp mai maw? Aw. A nih leh. Umm, rawn sawi leh phawt la. Engtin sa te pawh hi pek ve ngai? Aw. Sa hi an man sa hi chuan pe ve ngei la an zawng chhang ve maw? Aw. A tin te kha hriat ve ngai. Aw. E, chu chu a beng var thlak khawp mai a. A nih leh, ui hian an pu tena an kah hliam ni lem lo. Anmahni beih beih a beih a, a huho te pawh ni ta se, mal te pawh ni ta se la. Chutiang a va beih rawn emaw, a mal an va beih emaw a, va seh hlum te sat lian tham lem lo a, an nei ve tho em? E, nei ve tho mai. Heng thi vawk han seh hlum mai, sanghal te deuh han seh hlum mai te pawh an lam ve khawp mai. An inthurual lak loh chuan tin, ui pahnih pathum ang chin chu sanghal beih nan pawhin an thatna chu pakhat hian han beih ve leh a dangin an lo chhaih buai a maw? Khatiang kha a that em em na a nia. An seh hlum ve chawk khatiang kha maw? Ni mahni te pawh hian sawi tur kan hre ve nual mai. Nichina ka ui pawh khanin a thiante pathum nen an seh hlum chiah lo a seh chu mahse an lo ti bet tawh maw? Chhumnga vel kha kan vengpa khan a sat hlum a ti chuan kha kha Nghalpui deuh hi nia. E, va ngaihtuah awm dawn ve le. An hmuh leh hunah chuan nghal chang an beih chuanin a nunna chan ngei dawn a nih hi ka ti. Ka ti ang tak takin a thiante an rawn thler haw duai a, i ui kha a huai ber a an ti a. An nghawng te kha a rawn kakam awn dul te. A rawn haw ve ta miah lo, a ruang hmuh miah loin a boral ta a nih kha. Chutia. Tlai hlim a nia kan ti mai. A va hrehawm dawn ve aw. Hrehawm pawh awm lo. Aw. A ni. Ui hi chu ka nei ve thei khawp. A ni, ui hi eng sa ber hian nge hliam nasa thei ber? Ti mai la, i saza te pawn an pir thin a, tiang khan sanghal te pawh an tai khati zawng khan savawm te pawh an tawng ang a. Eng hian nge, eng sa hian nge ui te hi hliam nasa ber ang le? Nia, sanghal hian a tai ve palh duh viau a. Heng savawm te chuan an man bet ang chian lo chuan rinaiin an hliam maw a, saza hian a suat hek ve khawp mai ui sathiam hi maw? Thianpa ui leng kira pir thla der mai a hei mahni lo khan. Mak deuh chu Khatia pirthlak thiam tawh phei kha chu maw ui hian suat ve duh lutuk saza hian. E, a nih dawn chu. Ti awm lo deuhin an awm a, an pir phut a, lengkir an vawrh thlak tawh kha chuan an pir zawngin a lo kak bawk sia maw. Tlakna hrim hrim pawh kha thihna tham kha a ni zel a. Saza leh nghalchang hi chuan an suat ve tin thi vawk hianin thihpui em ni lova Thi bawk chal hianin hrehna ta ching ve khawp mai. Aw, a ni maw. Ho phei chuan min uisa thiam suat tu te in ti ve maw? E, a lo nih chu a. Phi vawk pui ro hi a nia lian vak lo a, thenkhat hian a tuklul a chhuah chuan an ti nge ni? A sa nat hleih thei mang miah lo ven ti ve tlat mai hi enge? Nia, a ni, a ni hei chu maw? Vawikhat pawh keini pawh lungkarah hianin kan hual bet a. Kan inchhunsiak thin a, mau hian a ting ul mai a, a hmawr hi ner zel a. Ka pa bawk khanin batling tuai hi tha nia tia, batling kha a kawr pan chi hian sat a, Khami an chhum hi chu duh khawp mai. Mak ve lutuk. Mak ve. Mau te ka ti maw a ner hle mai. A chang zawk hmel awm daih si han ngaih mai chuan. A thum pup pup a. Aw. A kak thei lo reng reng mak lutuk. Tin, saku te pawh hi hei hriat ve ve mai chin e. Aw. Ku mi hliam te pawh hi han kah fuh lo chang awm thei a. A tam zawng hian sah miah loh tur. A hmul hi a tam zawng a sah chuan engmah a ni lo. A ri thur thur ringawt a, a dung zui a taksa zung zui zawng hian sah ngei ngei tur. A tak duh bik chu chu maw? Hrethiam mai ang a puh. Ka hrethiam e. A kum tam zawng chuanin a lut thei lo. A tam zawng hian a dung zui zawng hian sah hram tur. Aw, hei saku te chu an hmul kan han tih mai a kuh hemi a zum hi a hnung lam hawi zawng in a tlu siau hi a nih hi. Khami a tluk ang zawng a tan zawng ni lo a tluk ang zawng a sah ngei tur kha a ni maw? Aw, a karah khan chem kha lut thet awl ta maw? Aw. A kan zawng chuanin a ri chhur chhur ringawt mai a ni. A kut thum rem rum a, a kak thuk thei lo reng mai. Nu ah te kan sat a nih loh chuan maw? A nih leh sakuh hmul chungchangah hian inhnialna a tam ta hle mai a, a kap thei, a kap chhuak thei, a han intih, a insang ping vak a pawk nawlh thei e tih te hi a awm a, enge i ngaihdan hmul hi? Hei chu nia, amah atanga han dawk chhuak a per chuai tur ai chuan ka ngai lo. A chhan chu ka thianpa nen hianin kan man tawh a, mei deuh kha a vul a maw? Pui hi an ti tei vet a, thingfang hma te a it zawng chu a han kap hian ti tei vet a, i zir chiang chin ang kan tia, a puitling thleng deuh tawh khanin a khawi a, kan ti thinrim lui vel a maw? A awmzia berah nia ka hriat dan chuanin A, a va nek a ni, a intih pawr pah hian a va bek thup thup ta maw? Aw. Ami kha a va ti bur thin a ni. I hrethiam mai ang, a kuh khan a ti pawr vak a, a va su nghek ve maw? Aw. Hei ui sathiam te pawh hi an hmuiah te hianin a kai fer fur mai nia a kuh an luh chuan hnung zawng hian an rawn tawlh vak vak mai maw? Chu chu ka hmuh dan a bawk huai a per chui tur ang hi chuan a lo ni lo a ni kan ti ka thianpa nena kan zir chianna chuan maw? Tin, hei an sang deuh hlek a, a bur an hmuh ah pawh hian han ngaihtuah ta ila Chutianga ti pawk a per chhawi ni se chu awm fur awm a ni pahnih khat pakhat te hi an ti chauh zel a. Khalai hmun tam tak kara pakhat chauh han tih chhuahna thu kha awm thei ang em tih te pawh kha ngaihtuahna a awm thei a. Ni e. An inti puk vak hi chu hei TV lamah te pawh kan hmu ta. An va bek bur a nih ber hi kan ti khan an hawlh thinrim thin a. A hnung zawng hian a rawn nek vak zel mai maw? Nge a hei keite in a han beih dawn pawh hian a tawlh sar sar a hnung lam hi a va pe sar sar a. An chhaih hleih theih bik miah loh hi maw? Nawr phut zel a maw hnung zawng khan? A kha bur thin a ni kan ti a maw? Aw, a zum nasa mai si a, duh zum em em mai si a. A zum tha chiah. Aw. A nih leh nichin ami bawk nghal chang kha a hliam chhui ta ila engtiang taka fimkhur tur nge nih? Tin fimkhur dan kha fimkhur a ngai tih hre mai la, ram vak thang lutuk lo tan vak ve thin si, ram vak thang lutuk lo tan chuan hriat thiam a har mai thei a. Engtin nge kan fimkhur thiam thei ang? Nia, khalai kha fimkhur hi a ngai khawp tak tak a. Tul ni chin ka sawi ang khan tul pik Japan hlo pik te di hmunah te kat chat hmunah te awm tlat a chin avang hian ui han hruai phei chuanin ngawi reng hian a awm a. Hma kha ui a rawn beih dawn hian a rawn ti phut thin lai hi A ka fimkhur ngai ber a ka hriat chu ui nena kan ti a nih chuan ui nichin a ka sawi ang khan ui hian min rawn base ve duh khawp a ti mai ang. Ui mahni hi min rawn beh chhan duh lutuk a. Helai hi chuanin ui awm lohna lam zawng deuh hlek a inthiar filim dan a ui uiin an lo bauh ta ui awm lohna lam atang zel khanin veh deuh ila maw? Kha kha a inphen ve theih dan deuh ber niin ka hria. A chhan chu ui hrul te kan tih kha chuan ui an rawn beih khan keimahni zawk kha min la palh thei tlat mai maw? Ui awm lohna lam deuh tang khan a sa hmuh theih si lo atang khan a sa va hmu thei tur khan Ti thiam ve deuh chu ngai. Tin a theih phei chuanin a khatiang hliam a tang tawh kan bei nih chuan thing emaw behchhan ve deuh chu tha. Nge ni thinglukham rual lek pawh han eng emaw pawh han in zuan zawk kai zawk theihna tur kha ngaihtuah chu ngai. Phen ve deuh hram hram a tha. Changel pawh ni se maw sawmtlung atang pawn sawmtlung phenah te chutiang deuh chu ngai. E chu chu a Japan lo Japan lo hui vel hian a ti buai vak lo. Ti chang chuan an hre mai ang. Oh. A tlang put put mai ni. Pik khi ti ve vak lo maw. Oh. A a tan chuan a nuam zawk mah mai thei a khatiang ah khan. A himna kha hre tlat a. Savawm te chu luang hung lo keu te. Hau hau han ti pah rawn hai en duak te i ching a maw. Oh. Nghal hi chu ni miah lo ngawi reng hian a ding vung vung a, a tlan pah hian ui hi bei phut zel a kha ka ui hi keimahni lama an rawn insaseng thin a. Khami a nih vang khan mau bul emaw thing pawh ni se changel lian lo te pawh a theih hram chuan base ve deuh khami behchhan ve deuh zel kha tha. Aw. Ho te a him ve theih kha ni emaw? Aw. Kapkar a va lut thiam reuh. Pakhat kan sawi anga lawk a. A kapkar han ti tak ah chuan kan ning pasal pawh hei la dam a. An buh hmunah khanin zan thla engah ka nghal a chang alawm mawle nghalpui. Nghal chang emaw tia an kap kha kap kar an rawn la phur thlu a maw? Aw. Tin mah tih na lo a mahse a ni dang daihin a chang chhuak leh a, min phur thu leh dawn tho tho tiin chiang mang rei loin a va bawh hmasa mah khan Buh par thing bul kha lo ni. A awm a pil pum mai. A va fu lo. Min bawh leh dawn tho tho ti khan amah zawkin a bawh hmasa. A ti ti lo. Tum thleng hian fiam chu thawh na sin hmang. Aw. Chu chu tawh a amah zawk khan a va bawh uai va ti hmasa deuh ni. A ri si vak lo ni maw? Thing bul a lo ni leh si a kut chuan tun thleng hian a la dam a lo mai kum sawmkua ni tep tawh. Ka pa ka pa Farnu pasal maw le le. A nui ti zan ta kan boruak siam nan kan sawi ni chu. Tak tak an awm a. Aw. Thil pian lo bawh ngawt te pawh i tha vak lo ni. Nia. Dawn tho tho tih a lo pawng bawh ngawt mai kha chu. Lo in hma khuai vak chi ni lo ni. A hun min rawn nan huna chet dan lo siam chi a nih hmel e a khalai bik ah kha chuan a ka tiang mai bik ah kha chuan. Kan kan sawi mai mai anga nia thil han tawn ang chi thian te tawn te pawh. Aw. Thil mak ve deuh hi ramvak ho hian lo tawn thei ve khawp mai a hei mangtha kan han tih ang chi. Aw. Kan hmanga dik riau ni chin a kan tih ang chi te pawh hi a lo nei thei khawp a. Mumang lamah hianin lasi te lo zawl vel ila maw. Aw. Kan hlawhtling ngei ngei mai a. Aw. Kha mang tha an ti thin a. Umm.